Ole chubai vek ole. Tun video a chuan class 10 maths chapter 1 installment kan zir ho dona. Lok dawa lo ngai khak in tum don ne a. Te chuan he chapter installment hi apoi mu em a matric exam a ZAWHNA pakhat mark thum pui na ron chuak ngei thrina a changin 1 mark pakhat a ron tel thrina. Te chuan a vain matric exam a he chapter installment atang hian mark lipu a ron chuak thei tina ni chu. Ti chuan installment ZAWHNA na kan formula man tur pakhat hi an tai la a equal to p1 plus r by 100 power n or p1 plus r by 100 power n equal to a mo ai nang renga ti chuan a formula a hi enge a om je kan ti chuan a chu amount or value of installment kan ti khan ta ni ti chuan a formula p hi enge a om je kan ti chuan p chu principal mo or sum borrow kan ti po kha p thau kha ni ta loan kan ti po kha p thau kha ni ta balance kan ti po p anga kan ngai thei ta ni ti chuan a ZAWHNA a installment a kha true equal annual installment aron ti chuan p formula sum borrow p formula kan man tur chu p equal to p1 plus p2 hi ni ta ni mo a question a installment a khan true equal annual installment aron ti chuan ani lo pon a question a kham 3 equal annual installment aron ti chuan sum borrow p formula kan man tur chu p equal to p1 plus p2 plus p3 hi ni ta ni ti chuan a formula in liang r hi enge om je kan ti chuan r chu rate percent mo apung soina khan eta apung a interest rate of interest mo apung percent tina khan eta ni ti chuan a formula n chu time year khan mai ta ZAWHNA enta ila a loan of rupees 36,720 is to be returned in 2 equal annual installment. If the rate of interest is 12.2% per annum compounded annually, calculate the value of its installment. Enge a ZAWHNA omje kan ti chuan loan sing thum sang ruk sasari som ni ru tur kan nei ta tum ni kum ni chungin ain zatin ru don ta ni 2 equal annual installment no ain zatin tum ni kum ni chungin ru don ti na ni ta te chuan if the rate of interest is 12.2% per annum compounded annually kum khat chunga apung tur chu som pani le chan ve percent in apung don ti na ni ta ni enge miron zo calculate the value of its installment arul na za kha miron zo chu ni ta ni akum khat na ru langa akum ni na po ru langa ain zat ta akum khat na rul le akum ni na rul ta kha ain zat ta khami tak kha miron zo chu ni ta ni arul na za kha ti chuan chakdon ta ila solution loan borrow kha rupees 36720 kan nei ta rate kha 12.2% kan nei ta ni helaya hian rate hi mixed fraction in homa kan siam remangai ta ni kan siam rem dan tur chu 12 in a denominator kan multiply anga alo shokin a chung kan belanga amoi na chu lom don a thi 12 2r 24 chunga mi 1 homa kan plus ang 12 2 24 plus 1 2 25 by 2 amoi mi kha chu a chong zelang 25 by 2 hi rate chu long ni ta ni chen a ZAWHNA en le lo kila calculate the value of its installment your value of installment ni ron zo chuan itia kan ti hi ngai thin ta let the value of its installment be rupees x kan ti anga and p1 and p2 be the principal for its installment ya denge p1 le p2 che kan man kan ti chuan equation a 2 equal annual installment kha voi ni chu oma akum khatna principal kha p1 ni ta akum ni na principal kha p2 ni ta ni ti chuan a formula in le taila p bracket 1 plus rate by 100 power n equal to a kan nei ta ni ti chuan akum khatna p1 hi zong mas don taila ti chuan formula apply taila akum khatna masain pi a p1 kan je kanga 1 plus langaya rate kan kan nei kha 25 by 2 kan nei ta ni r aya kham 25 by 2 kan je thei ta te chuan rate moya formula ngai kan nei kha formula chuan rate moya 100 kan nei ta hiam 25 by 2 into 100 in kan je thina nga 25 by 200 anga ni ta ni
ti chuan ta p1 kan nei a kum khatna ni ta n I enge kan zian kan ti chuan heta p1 kan nei a ta 1 ani chuan n po kha pahian 1 kan ziak thei ta ni akum khatna ni chuan mo tun an tenan p2 ni ta se n tu chu enge niang true an mai ta ti chuan p1 1 plus 25 by 3 into 100 power 1 equal to kan nei ta a kha enge kha ai enge kan ziak dong kan ti chuan let the value of each installment be x ani ta ni amount ti na ni ta mo a ka chu nge kha value of installment kha nge kan nei kha x kha ni ta ni ai na x kan ziak thei ta ti chuan bracket chung hi a thei dan dan kan simplify anga ya 1 plus 25 by 2 into 100 25 by 2 when divide thei lawa 25 by 100 25 le 100 hi kan chok te thei ta ni 5 in kan chok te thei a ting ani ang 525 hi 5 ang e omang 5 5 for 25 ti yan chuan 100 hi ang e omang 5 in 5 2 are 10 0 pakatalo ma 20 lo ni ta ni 5 0 are 0 om je chu 5 20 are 100 te na ti chuan 5 le 20 kan chok te le thei ta ni 5 ang e omang 5 1 is 5 20 hi 5 4 are 20 kan nei ta ti chuan ang e kan nei ta 1 plus 1 achunga 1 chi om to a moya hian 4 le 2 khalo om ta ni kan multiply ang ai ta chuan dot le a p1 bracket a 1 plus kan je ka tai han nge la achunga lo om kan ti kha 1 chuan moya kha 2 4 are 8 kan nei le ta ni ti chuan 1 plus 1 by 8 kan nei ta a hei hi LCM kan la kha kan simplify le ang ai ta ti chuan 1 hi 1 by 1 anga kan ngai thaya 1 by 1 plus 1 by 8 hanga ni ta ni 1 le 8 ta enge LCM ni ta ang le 1 le 8 LCM chu 8 ni ta ti chuan helai 1 by 1 a denominator 1 hi an tai la 1 hian enge amamo 8 chuanan enge a multiply ang 8 chuanan ti kha ni ta ni enge niang 1 into 8 chu 8 ni ta kha 8 chuanan amamo 8 kha achunga multiply ang ai ta ni enge niang 8 1 is 8 ta 8 kan nei ta plus 1 by 8 kan nei a mo hen liang 8 hian enge amamo LCM 8 chuanan enge niang 1 ani ta ni 1 into 1 chu 1 chuan equal to x dot le a p1 bracket a 8 plus 1 by 8 kan nei ta equal to x ti chuan machunga mi numerator kan bel the ta plus 1 chu 9 ani ta p1 9 by 8 lo chuak ta ni equal to x ti chuan p1 kan zum thei ta p1 kha amala kan da chuan engting ani ta ang le 9 by 8 kha le lama kan son angai ta cross multiply kan apply dong ta ni p1 amala ka da chuan a denominator hi achung lama chawanga a numerator hi atmoya chukang mo ting ani ang p1 equal to 8 kha chunga chawanga 9 kha atmoya p1 equal to x awm sa chuan 8 kha chunga kan jek to anga 9 kha atmoya mo cross multiply a chuan p1 kha amala kan da chuan 9 by 8 kha le ling zong le lama om ton tin ani chu 8 by 9 along le ta ni ti chuan p2 zong le don tai la formula a pi a hian p2 kan jek thaya kum ni na ni ta 1 plus rate I 25 by 2 kan jek le anga eta a formula rate mo ya 100 oma 25 by 2 2 into 100 kan ni ta ni 1 plus 25 by 200 anga ni ta ti chuan heta p2 kan nei a n I hian enge kan zian kan ti chuan ta p2 ni chuan ta hian akum ni na 2 ha kan ziang ai ta ni hian kan ziak thei ta equal to x x kha enge kha amount mo value of each installment be rupees x kan ta amount aya khan x kan ziak le thei ta ni ti chuan bracket chunga 1 plus 25 by 2 into 100 kan nei a eta p1 a khan 1 plus 25 by 2 into 100 kan nei ta n kha ta 1 kan nei a mo bracket chunga mi chok ta ila helai men ai nang che chia chu wang chom bracket chunga kan uk kha chu ai nang char char don ta ni adang lam na chu ta hian p1 ania ta power 1 ta po p1 ania ta hian power 1 kan ziak thei ta ta po p1 ania power 1 kan ziak thei ta eta po 9 by 8 to the power 1 mo then p1 amala kan da chuan p1 equal to 8 by 9 to the power 1 mo 1 chu je kar po ngai chung lawa ai nang reng don tho je lo kha
trong bracket chung mi ai an awangin te kan so chuan ai nang char dona hetia chok char lovin p2 a kha chon te kan ti thai ta ni bracket chung mi kha chok kher lovin p2 kha amalin kan ta ma langa heta 8/9 kan mu don thaw awangin 8/9 kan zero ve le ta adang lam na lai chu ta p1 ane power 1 mo ta p2 ania power 2 ni ta ni mo ba kha chu ai nang vek ta ni p2 equal to x 8/9 to the power 2 kan nei ta ni the chon enter nan ta hian p3 ni ta sen te kan je kan te chuan p3 equal to x 8/9 to the power 3 kan je mai don ta ni ma se equation a chuan 2 equal annual installment ati wangin p1 le p2 chin chi kan je ngai ta p2 equal to x 8/9 to the power 2 kan nei le ta ni ti khan p1 le p2 chu kan chok chuak to next step loan borrow kan lo thai to ta ni therefore loan borrow equal to 36720 kan nei ta ti chuan loan borrow is some borrow principal ang kha nei ta principal formula kha nge kha p1 plus p2 ni ta ni mo ti chuan p1 ai kha ni kan je thai kan ti chuan p1 kan mu chu kha nge kha x 8/9 kan je thai ta ni p1 ai x 8/9 kan je ta plus p2 kha nge kan cho chua kha x 8/9 to the power 2 kan nei le ta x 8/9 to the power 2 kan je ka equal to 36720 nan nei le ta ni chon enter nge kan cho chun so mang kan ti chuan common kan la don ta ni p1 le p2 hen common kan la anga enge common ni ta ang x 8/9 x 8/9 to the power 2 enge common yang ta x pakhat ve oma x pakhat ta hen common kala ta ni ti chuan ta 8/9 pakhat ta oma 8/9 pahni om ta 8/9 pakhat kha common a kan la thei ta ni ta 8/9 common kan la le ta ti chuan ta x 8/9 oma common a x 8/9 kan la to ta hen enge la chuang ang kan ti chuan kan la zo vek ta ni common kan lak zo vek chuan enge chuang kan ti kha 1 malom ta ni common kan lak zo vek chuan 1 alom ti na so helai plus hi ta plus kan je le ta x common kan la to m ta x common kan la to 8/9 pahnia ta 8/9 pakhat kan la to ta enge lo omang 8/9 pakhat lo om le ta ni hiam chun nge kan nei ta x into 8/9 bracket ta 1 plus 8/9 equal to 36720 kan nei le ta ni chun kan du chuan ta hian common la kher lo po hian kan chok square kan chok pu manga LCM te kan la anga mo ta kha chu kan du dan dan kan chok thei chu dan kong kha chu om lo te kha she tu ra ne amai ro chu tu na chuan common lak zong in kan chok ta mo x 8/9 bracket ta 1 plus 8/9 equal to 36720 kan nei ta the chum bracket chung a hian nge kan tiang kan ti chuan LCM kan la le don helai 1 hi 1/1 ang ani ta 1 le 9 na LCM kan la ka ngai le ta ni enge LCM ni ta ang 1 le 9 na LCM chu 9 ani ta ni the chun 1 hian enge amamo LCM 9 chuan nan kan ti chuan enge nia 1 into 9 chu 9 9 amamo ti na ni ta kha chunga multiply angai 9 1 is 9 plus 8/9 en veliang 9 hian enge amamo LCM 9 chuan nan kan ti chuan 1 ani ta ni kha chunga multiply veang 1 into 8 chu 8 kan nei le ta ni the chuan x 8/9 chu alanga ai ta x into 8/9 mo the chuan bracket a khani kan nei ta 9 plus 8/9 kan nei le ta ni equal to 36720 the chuan dot le x into 8/9 9 le 8 kha belang le 9 plus 8 chu engzon nge ni ang 17 by 9 equal to 36720 kan nei le ta ni ti chun azona khan enge miron zo kan ti chuan value of installment khan miron zo ta ni x khan miron zo ta x value kan zona ngai ta ni ti chuan ta hian x hi a value kan zona ngai ya je chu amala kan da ngai ta ni mo 8/9 le 17/9 hi equal to le lama kan son phe ngai ta ni ti chuan equal to le lama kan son phe chuan denominator hi numerator a omanga numerator hi denominator a omanga kan son na son don ta ila x samala kan da ta kamala kan da chuan x equal to mo om sa je kang 36720 khalanga ya multiply
8 by 9 ka ending en yang 9 ka chunga chawang 8 ka waya 9 by 8 lo ni ta ni multiply 17 by 9 ka ending en yang lelama kan son chuan 9 chunga homanga 17 ka waya cross multiply a chuan no x equal to 36720 multiply 9 by 8 into 9 by 17 kan nei le ta ni cái chuan x value set ho chuan hei hi kan chuang ai hangai ta kan simplify le don ta ni a chuan te thei dan dan in kan chok te yang cái chuan chok te don ta hi la x equal to 36720 multiply 9 by 8 multiply 9 by 17 kan nei ta a 8 hian chok te kan tum ma sang 36720 2 in chok te yang o true 1 is true ya chia chu kan lak chuan 1 al oma 16 ani chia ta ni 2 8 are 16 chuan 7 om le ta 2 3 are 6 kan la le thei ta 7 are 6 kan lak chuan 1 al oma lai min hian 12 ani chia ta ni 2 6 are 12 0 kha ta kan la thei bok ta chu helai hi 2 ai ngai among 2 4 are 8 ani le ta ni he po kan cancel thei ta cái chuan ta 4 kan nei a ta 18360 kan nei ta twin kan kat leng true 9 are 18 mo chuan true 1 is true 3 are true kan lak chuan 1 alama true 8 are 16 0 hi po hi true 2 are 4 ti hian twin kan kat le ta ni 9180 kan la nei a ta 2 kan la nei bok ta twin divide tum leng true 1 is true ta hian true nang yo mang true 4 are 8 mo 9 na 8 kala to ha ta 11 na homa 2 in 2 5 are 10 ang lemay ta 2 5 are mo 11 na 10 kan lak to chon 1 na lang ma 18 na le che ta ni 2 in 2 9 are 18 ti hian ta 0 ka ta chom do na mo 9180 hi 2 kan divide chuan 4590 lo chuak le ta nei ti chuan nge la ba heta 17 na lo ma heta 4590 kan nei le ta nei ti chuan hi kan cho te thei le thei lo kan hena an thengem 2 in thei lo wa 3 in thei lo wa number dangin a thei lo ta nei 17 hian divide top mai tu ro installment a ren chon denominator a wan a chhung ngi thin tlang puin no ti chuan 4590 is 17 kan divide chuan enga nge omang 17 1 is 17 ania ta e chu do le in rough in divide mai don le 4590 divided by 17 kan pa chok mai don le ta 17 1 is 17 kan le ta nge omang 17 2 are 34 kan la thei ta nei ti chu nge lo mang 17 to 34 kan lak to chuan 17 7 are mo 119 ani le ta ti chuan 0 ka ta kan chom thiam thei ta mo 17 to 70 are 4590 lo chuak ta ni ti chuan x equal to a numerator a khan 270 kan chuk chuak ka multiply into 9 into 9 kan nei ta ni a moya khan 1 a chuak ta ti chuan nge kan nei ta x is equal to 270 multiply 9 into 9 and pathumen kan multiply angai ta ni 270 into 9 9s are 81 81 multiply 2702 jangen yang 21870 lo chuak ta ni ti chuan nge zona kha value of installment kha therefore the value of each installment is rupees 21870 kan ta ni zona panina chuan thanga bought a mobile phone at rupees 15,000 and paid rupees 2,400 in cash and the rest is to be paid in 2 equal annual installments. If the interest charge is 10% per annum compounded annually, find the value of each installment. Enge azona omzia kan ti chuan thanga chuan mobile phone sing ka sanga in aleya ti chun atira sang ni zali a paisa fai na pe a abak zong chu installment a rolon ta ni mo voi ni rula amang do na 2 equal annual installment voi ni rula amang do na
kum khata ve khata rule nga kum ni ve khata rule lenga mo true equality chu ai nang aru za kha ai nang ti na ni ta ti chuan if the interest rate is 10% per annum compounded annually kum khata apung tur chu za so mani ta inge meron zo find the value of each installment no trum khata engza ten nge arul ti kha meron zo chu ni ta ni ti chuan value of installment kan zon don chuan engzat nge arul tur ha kan chu chu photangai ta solution cash price of mobile phone kha singkhat sanga ni ta ni ti chuan singkhat sanga atang hian jang cash down payment kha atera paisa phaya pe kha sang hi zali ani ta ni mo aman pa ngai atanga apaisa phaya pe to kha kan payanga chu chu a balance arul tur chu ni ta ni principal anga kan man tur chu ni ta ni ti chuan balance equal to aman pa ngai atangin apaisa phaya pe kan subtract chuan jang chu kang singkhat sanga atanga sang hi zali kan pai chuan jang chu kang singkhat sang hi zero khalo chuak ta ni ti chuan hei hi rupees singkhat sang hi zero khi principal p anga kan man tur chu ni ta ni ti chuan rate khai jang pe kha kum khata pung tur kha mo za so meron pe ta ni ti chuan a question a find the value of each installment meron zo ta value of installment meron zo re ang chuan hete kan ti thin kha ngai kha let the value of each installment be rupees x installment a khan x kan mang le ri ta ni and p1 and p2 be the principal for each installment no arul tura kha singkhat sang ni zero kha tumeng jang rul don tum nia kum khat na le kum ni na oi khat le ni arul don ta tu chu akum khat na principal kha p1 kan pe ta akum ni na principal kha p2 kan pe le ta ni ti chuan formula kha in le tai la p bracket 1 plus rate by 100 power n equal to a amount ti na kha ni ta ti chuan akum khat na p aya p1 kan mang theya bracket 1 plus rate aya khan 10% kan nei ta r aya khan 10 kan mang ta divided by 100 to the power n ka engzat nge niang akum khat na p1 ani ta p1 ani chun n kha chu 1 ani meya p2 ani chun n kha chu 2 kha ni mai ta p1 ani wangin ta hian 1 kan je thei ta ni equal to amount ta khani kan jeng kan ti chuan value of each installment is rupees x kha ni ta lubang chun amount ta chun x kan nei ta ni ti chuan adot le p1 bracket bracket chu ga mi hi ta kan chaw le phut kha ngai ta ri next kan kal mai no 10 by 100 kan chok them chaw thei to lo chun 10 LCM kan la dan chun zum mai ang me ro chu ala chaw thei chuan ta chaw man tu mang 0 pakhan de kan cancel theya enge lo mang 1 plus 1 by 10 lo om ta ni ta jek le mai ang p1 bracket 1 plus 1 by 10 bracket close equal to x kan nei ta helai 1 hi a denominator 1 omang ani ta om je chu an denominator 1 le 10 a hian LCM kan la don tin ani ta ni next 1 le 10 a enge LCM niang 10 no p1 angai ngin la ti chuan le 1 by 1 anoya 1 hi enge LCM 10 multiply chuan enge mo kan ti chuan enge niang 1 into 10 chu 10 na chuak ta hemi 10 li 10 LCM chu chuan ana mo kha achunga multiply angai kha mo 1 into 10 chu 10 10 1 is 10 plus ta kan la le 1 by 10 hen leang anoya 10 om ta LCM 10 ani ta 10 hian enge amamo 10 multiply chuan an and this one 10 into 1 is 10 no helai 1 hi achunga kan multiply anga ya 1 1s are 1 the chuan a bracket chunga mi achunga mi hi kan belanga p1 10 plus 1 chu 11 by 10 equal to x kan nei ta ni p1 11 by 10 equal to x chun enge amala kan da tur kha kan ti chuan p1 kha ni le ta ni p1 hi amala kan da don chuan 11 by 10 kha equal to le lama kan son phei anga yanga 11 hi khongai kan da ngan ti chuan le lampang at nuaya mo 10 hi khongai kan son ang kan ti chuan le lampang at chunga cross multiply kan apply don da ni ti chuan p1 amala kan da chuan x into 10 kha a chawa 11 kha a chuk ta mo nge kan nei tak p1 equal to x into 10 by 11 kan nei ta ni
ti chuan akum ni na chuan p2 1 plus rate by 100 power n heta p2 ni chu n kha chu 2 tur ni ta ni heta p1 ania n kha chu 1 ania p2 ni chuan n chu 2 ni tur ni p2 1 plus 10 by 100 to the power 2 equal to x amount x khan heta value of installment ke x kan ne ya ta pokan pang le don ta ni ti chuan amma mi yang hian LCM te kan du chu kan la theya ado pa 11 by 10 kan hule don thawa mai ro chu heti chok kher lo po hian kan direct thei ta ni hetiang hian heta p1 kan ne ya p1 equal to x 10 by 11 kan uta ni ta p1 ani chun ta n engen yang 1 mo a power kha 1 anga ni ta chun heta po hian p2 ni chuan p2 equal to x 10 by 11 ang kho kha chok do na 10 by 11 to the power 2 heta p2 ni chuan ta power kha 2 tur ani ti khan p1 le p2 chu kan jong chuak to ta next balance kan lu tang therefore balance equal to rupees 12600 kan nei ta hian balance hi principal kan man tur kha ni ta ni ti chuan principal chu samboro kha ni mai ta enge formula kha samboro p ni chuan p1 plus p2 kha ni ta ni formula kha p1 plus p2 equal to 12600 hatinge p1 le p2 chen che kan je kan te chun equation a khang 2 equal annual installment kha tum ni chi om ta chu bang chuan p1 le p2 che kan mang thei ta ne ti chuan p1 aya nge kan jeng kan ti chuan heta p1 kan cho to kha x 10 by 11 to the power 1 no 1 hesu je kan pong ai chung lawa p1 aya x 10 by 11 kan je ta plus p2 kha nge kan cho kha p2 I kan zia tu chu x 10 by 11 power 2 kha ni ta ni ta p2 I x 10 by 11 power 2 equal to 12600 kan ni ta ni ta hian kan du chuan square he kan chok pum theya LCM po kan lang hal thei mai ro chu tian lo zong in common lang ang zo han kan chok leang ta p1 ta p2 inge common tang le ta x oma heta po x oma x common la kan la thayem om ve chuan aya pakhat heta common kan la ta ni x lejon dot le 10 by 11 pakhat oma ta 10 by 11 pan ni om ta 10 by 11 kha pakhat kan la chuak thei ta ni 10 by 11 ta pakhat kan la chuak ta ni ta hian x 10 by 11 om ta common po kha x 10 by 11 ani ta ni ta hian common kan la kha zo vek ta ni san chu common ka x 10 by 11 ani ta lai hian eng mom to lo ta nge common kan la zo vek chuan ta hian enge la bang thin kan ti kha 1 kha ni ta ni x 10 by 11 chu common kan la kan ni ta hian eng ma om to lo wangin 1 kha lo om ta ni plus lai plus ta kan jek le x box ta common kan la to 10 by 11 patnia pakhat common kan la to ta ni enge la bangang x common kan la to 10 by 11 patnia pakhat common kan lak to chuan 10 by 11 pakhat kha lo om le ta ni equal to 12600 the chuan en leang bracket chung he 1 plus 10 by 11 hi kan chok le thei ta ni eng tin nge kan chuang kan ti chuan LCM kan la thei 1 hi 1 by 1 anga ni ta 10 by 11 ani ta an denominator ve 1 le 11 a hian LCM kan la don ta ni enge LCM ni ta ang 1 le 11 a LCM chu 11 kha ni ta ni te chuna dot le 1 hian enge mo 11 multiply chuan nan kan ti chuan 1 into 11 ani ta ni te 11 ama mo na kha 1 ina 11 LCM multiply chuan na ama mo 11 ka chunga multiply angai kha 11 1 is 11 plus 10 by 11 kan hen leang a denominator 11 hian enge ama mo LCM 11 multiply chuan nan kan ti chuan 1 kha ni ta ni 1 into 10 chu 10 ti chuan enge kan nei ta common kan la kha x 10 by 11 ani ta numerator kha 11 plus 10 kan nei ta by 11 equal to 12600 chum bracket chung kha kan bel thai bel tu kan nei ta numerator zo kha 11 plus 10 chu eng sang nge niang 11 plus 10 chu 21 alo ni ta ni by 11 no x into 10 by 11 into dumbbell so khange kha 21 by 11
equal to 12600 ni ta ni te chon azona khan enge meron zo kha value of installment x khan ron zo ta ni je chu x hi kan zon chu angai a value tin nge value kan zon ang kan ti chuan amala kan da ngai x hi 10 by 11 le 21 by 11 hi equal to le lama kan son phei angai ta ni so son phei ang x equal to niom sak ha 12600 kha sa ni ta ti chuan 10 by 11 hi le lama kan son chun an tinge niang a numerator kha hnuaya kalanga a denominator kha chunga kalang 12600 into 10 by 11 kha le lama kan son chuan 11 by 10 alo ni ta multiply 21 by 11 po le lama kan son chuan ai kha thlengang 11 by 21 alo ni ta ni ti chuan x value hratur chu hei hi kan chaw tet le angai ta thei the kan chaw angai a enge kan sel thei kan zongang x equal to 12600 multiply 11 by 10 multiply 11 by 21 enge kan sel hal thei ang 0 pakhat kan sel hal thei ta ni 0 pakhat tian kan sel ta ila ta 1 omanga ni ta enge la bang 1260 la oma ta 21 oma truin kan chok theiam thei lo trin chok thei ta ni trin 3 4 are 12 more so 163 om 3 2 are 6 0 pakhat la oma 420 kan chok ta ni chia kan sel chuan 21 kan veliang trin chia nge omang 3 1 is 3 3 2 are 6 zang 3 5 are 15 3 6 are 18 3 7 are 21 7 alo chuak ta ni ti chuan kan sel thei angem tlang pui installment a chuan denominator a 1 a chuak tlang pui kan chadon ni a kan sel thei to lo chun divide top mai tur ania it's on 7 in 420 yang yomang 7 1 is 7 time 420 hi 42 chini 7 homem 7 6 are 42 7 6 are 42 kan ni ta 10 kha chomanga 60 lo chuak ta ni ti hian 7 kan sela tisun ange kan nei ta x equal to 60 multiply 11 into 11 kan nei ta ni the chuan x equal to 60 multiply 11 into 11 chu 121 ani ta 60 le 121 ha kan multiply chuan ani lopon an pathuma kan multiply chu lenge lo chuak kan ti chuan 7260 lo chuak ta ni x equal to 7260 ani ta the chuan value of each installment chu enge ni ta ang x kha enge jang yang 7260 therefore value of each installment is rupees 7260 kan chuak ta ni ole khatizong kha tun video a kan zir hau thei chu ni ta video hi vai khat hen mai ka tok lo thina practice pahin chok pahin in lo en thina nga atopa assignment question pali ka da hi video en pahin lo chukanga enge mo har sadna a she thiam lo te mo zona te nei chuan at moi description a khan ko phone number ka da and tilai pun milo zo the ani ti khain she don ya